Pathian mi lo ngai thlang u Deuteronomy bung som pasari na bong pa emo beram emo soisel kai le thatlo na ring nei chuan lalpa in Pathian he na in thoi tur ni lo chu lalpa in Pathian tan thil te nomani si a in zinga lalpa in Pathian in apek cheu in omna khoya po mi pa emo meichia emo po thuthlung bo chia a Pathian dang rongwa bola ka thu pek lo ni emo tha emo vanami ring bia a lalpa in Pathian mit mu a thil thalo ti an oma an thil chia nangi ni lo shiata chanem ngai taka in zo a tin ngai te alo dika thua chian chia a chutiang thil ten om Israel te zinga ti alo ni chuan chu thil swal ti tu mi pa emo meichia emo chu in kul kong khar pona mi pa emo meichia emo ngei chu in shwai chuak nga lungin in deng hlum tur ani shetu pahnih emo pathum emo ka atangin thi tura chu ti hlum tur ani a shetu pakhat ka atang chuan ti hlum tur ani lo ti hlum na tura chuan shetu te chu kut an thlak masa anga chu mi hnuah mipui zong in chutiang chuan in zinga ta chu thil thalo chu in ti bo tur ani thisen in chhuah thuah te sum le pai thuah te in vuak thuah te in omna a in khinna thu reng te a in tana rel har salutuk alo om chuan lalpa in Pathian in hmun ala ruat tura chuan in kalanga chu mi huna puithiam le vi ho te le ro rel tu te hne na chuan in kalanga in ronanga tin an ni thu ti tluk dan an lo ko hmu don cheu ania tichuan nangin lalpan hmun ala ruat tur a atanga thu ti tluk dan an lo ko hmu cheu ang chuan in ti anga an zirtir cheu ang zelin fim khur takin in ti dawn nia thu ti tluk dan an lo zirtir cheu le ro rel dan an lo hrilh cheu ang zel chuan in ti anga thu ti tluk dan an lo ko hmu cheu chu dinglamah emaw veilamah emaw in pensan tur ani lo lalpa in Pathian hma rong bola tang thin puithiam le ro rel tu thu pom lova ti lui a piang chumi chu ti hlum tur ani Israel zinga ta chu thil thalo chu in ti bo tur ani tichuan mi zong in an hria anga an hlawanga an ti lui le to lowang lalpa nei dan tur lalpa in Pathian in rama pek cheu in va thlena in va lua a in va oma kan vela nam zong ten ang bokin lali nei ang u in ti huna chuan lalpa in Pathian in a thlan na ngei chu lala in nei tur ani a in unau zinga mi pakhatin lala in siam tur ani nam dang mi in unau ni lo chu nangmah ni optu atan in siam tur ani lo ama erawh chu sakur anga tur ani lovanga sakur anga theinan Aigupta rama mi te nen chuan in thurual tur ani bawk khek lo lalpa chuan tuna chinah chuan chu mi lamah chuan in let le tawh tur ani lo in hnenah a ti tawh tlat si a rilru a vah bo lo nan nupui pawh anga tur ani lova tangka le rangkachak pawh anga tur ani hek lo tin heti hi ani anga aram lal thutthleng a thut hun chuan puithiam le vi ho te kol thin dan hi lehkhabu ah a ziak chhawn tir anga a kol anga adam chhung zawng a chiar thin tur ani heng dan leh heng thuruat zong te hi pawma zawma ti tura lalpa in Pathian thih dan a zir theia a rilru a unau te chungah a dah lova dinglam emaw veilamah emaw thupek chu a pensan lo na tur le Israel te zinga ama le a thlah te a ramah hian an damri phah nan a chiar thin tur ani Deuteronomy bung som pariat na puithiam levi hnam zong chuan Israel te zinga chanbo le ro chan an nei tur ani lova lalpa hnena mei thil hlan le
apualami an ei turani an unau te zinga ro chan nei turani lo an ro chan chu an hena asoi angin lalpa ani si a in thoina hlantu mipui te laka puithiam pual tur chu heng hi ani ang bongpa po beram po adar le abek bor khing hi le apum puithiam an pe turani in bu balte in wain te in sha kho masa te in beram hul me masak per te in pe bok turani lalpa in pathiani lalpa minga rongbola kum khwa turin in nam zong zong sing ata athlan an ni si a an ma ni le an fapa te nen tin levi mi tu po a omna Israel ram in omna a khoi po chwa sana aril ruwa chak taka lalpan alarwa tur muna akal chuan chuta lalpa ma thin levi ho a unau te ang bokin lalpa a pathian mingin ronga bol turani an puithiam man tiam lovin midang pual an ei tur chu an chang ve thowang namdang te anga fa te hlan lo tur lalpa in pathiani na pek che uram in bathlen hun chuan chu hnam te thil ten om te ti ang chu in ching ve turani lo a fapa emo a fanu emo mea kal tlang tir te ai en ching te chhungwar ching te emo mitlak doi hmang emo te doi thiam te doi at te ramhuai zawl roi te doi thiam te mithibiak ching mi te in zinga an om tur ani lo heng thil ti mi apiang te hi lalpa ngayin miten oman ni si a tin heng thil te nomawang hian ani lalpa in pathian in no chwa sak cheu ni lalpa in pathian ma a in tha fam kim turani pathian zol nei ron tirang chung in valwa tur rama namte chuan thungwar le ayen ching te a an pom thina nangni zum lalpa in pathianin chutiang ti chu a phal lo ani lalpa in pathianin keima ang hi in unau te zinga mi zol nei siam sakang cheu a thu chu in ngai turani lalpa kan pathian o chu min sha tir to su la he meina satak hi min mu tir le to su la kan thida ange tin horep tlanga pun khom ni a lalpa in pathian in du dan ang khan tin lalpa chuan ka hna an tu soi chu an soi tha hle a an unau te zinga nangma ni ang zol nei ka siam saka aka a ka thu te ka da anga a hna tho ka pe ka piang chu an hna asui anga tin heti hi ani anga kapminga ka thua soi pom lo chu ka pom lo a piang chu ka ngai to ang kapminga soi tur ka pek lo soi lui tu zol nei emo pathian dang te ming thu soi tu zol nei emo chu zol nei chu ti lum turani tin in thin lunga eng tin nge thu chu lalpa soi ani lo ti kan hria tang in ti chuan zol nei in lalpa minga thu a soya a thil soi chu a lo thlen lova a hlo thlin lo chuan chu ani lalpa soi lova chu zol nei chuan wang thuang takin an soi mai ani ama chu in hlau tur ani lo ati a Deuteronomy bungsom pakwana hum himna tur khwa te lalpa in pathianin an ram a pek cheu nam lalpa na ti bowa in lua a an khwa a te an ina te in om huna chuan lalpa in pathianin lua tura a pek cheu in rama chuan in tan kho pathum in rua turani tual thata piang an tlan lu na turin lalpan a lua tir tur cheu ram chu hmun thuma in chenanga in ramri te in siam anga a kung te in buat sai turani tin tual that te chu ta tlan lu ta him thei te chu heng te hi an ni mi in a then om khoweng tun hma lama huat na pawh nei lem lova that pal a piang te mi a then om khoweng nen thing kit tura ram kala thing kit tura a hrei han che ka hrei fang
shei fang tlonin then khawveng chu vom lum ta ang te hi chu mi zinga khaw pakhatah chuan a tlan anga a him anga thisen pabala tu chuan a thin ur lin laia tual that tu chu a uma kawng thui awanga pakin a vawa hlum hloh dah nge tun hmalama huatna te lo nei lem lo ani awangin thi awm ani si lo chu wangin khaw pathum in tan in rua tur ani ti in thu ka pek cheu ani tin lalpa in pathianin in pi leh pu te hnena chhia lo cham anga in pi leh pu te pek a lo tiam ram chu a pek cheua lalpa in pathian chu hmangaih tur leh a kawng zawh fo tura a thu pek zung zung tuna thu ka pek cheu hi in pawma in ram chu a tih zau chuan he mi khaw pathum tiam lovin in tan khaw pathum dang in belh chhah le anga lalpan luah tura a pek cheu in ram chhungah chuan pawikhawi lo thisen chhuah a awm lova in chunga thisen a awm loh nan amaherawh chu mi in a then awm khawveng a huata a chana a beia thi khawphiala a vuaka chu mi khawzinga pakhata a tlan chuan an khawh upa ten mi tir sela chutata chu va hruai sela tih hlum turin thisen phuba la tu kutah hlan rawh se in khawngaih tur ani lova in tana tha turin Israel ram mata pawikhawi lo thisen chhuahna chu in tibo tur ani hnamlai ramri lalpa in pathianin luah tura a pek cheu ram in luah tur rama a hmaa an lo phun tawh in then awm ramri chu in sawn tur ani lo thu hriatu chungchang mi a khawlohna emaw a sualna reng reng emaw hriatu pakhat chu a tawk lovang hriatu pahnih ka emaw hriatu pathum ka emaw thu in tih nge tur ani hriatu fello takin mi thil ti dik lova a puh chuan an inkhinna ah an pahnih in lalpa hmaah chu mi huna puithiam te leh rorel tu te hmaah chuan an ding tur ani tin rorel tu te chuan ngun takin an dap anga tin ngaite thu hriatu te chu hriatu der ani a unau chu dawta puh ani chuan a unau chunga tih a lo tum ang chuan a chungah in ti tur ani chutiang chuan in zinga thil tha lo chu in ti bo tur ani a la awm ho te chuan an hria anga an hlau anga tun hnungah chutiang thil tha lo reng reng chu in zingah an ti tawh dawn lo nia in khawngaih tur ani lova nun aiah nun mit aiah mit ha aiah ha kut aiah kut ke aiah ke ani ang Deuteronomy bungsawmhnihna in hmelma te do tura in chhuah a sakawr te tawlai lir te mipui te in aia tam in hmuh in an mahni chu in hlau tur ani lo Aigupta ramata hruai chuak tu cheu lalpa in pathian chu in hnenah a awm si a tin in do dawn hnaih chuan puithiam chuan mipui te chu va pan sela bial sela an hnenah o Israel te u hrirawh u khai tunah chuan in hmelma te in do dawn ta ania zam su ula chih su ula khur hek su u an ni chu hlau hek su u nangmah ni chandam tura in hmelma te beih sak tur cheua in hnen a awm zel chu lalpa in pathian ani si a tirawh se tin hotu te chuan mipui te hnenah in thar sa a la hlan no in awmem a inah hawl ve rawh se in dona ah a va thi lauh vanga midangin an hlan dah nge tin grape puan siama a rah la chawr lo in awmem a in lamah haw leh rawh se in dona ah a thi hlo anga midangin an chhawr dah nge tin nupui huala la nei lo in awmem a in lamah haw leh rawh se in dona ah a thi hlo anga midangin an nei dah nge ti in sawi rawh se tin hotu te chuan mipui te hnenah hlau leh zam in awmem a in lamah haw leh rawh se a unau te thinlung chu a thinlung angin a tui ral ve dah nge lo ti zel rawh se tin hei ti hi ani anga hotu ten mipui te hnena
thu an soi zawh chuan mipui te hmasuai tur lal sipai hotu te an ruat tur ani beitura khua in va hnaih hun chuan rimna thu han soi phot ula tin heti hi anianga an lo rim cheuh a an lo in pek chuan heti hi anianga chuta mi awm zawng zawng te chu hnathawka in rawih tur an ni anga in rawng an bawlang tin an lo rem duh loh cheu a an lo do dawn cheu ani a cheu chuan in hual anga tin lalpa in pathianin in kuta a pek hun cheuh chuan chuta mipa zawng zawng chu khandain in ti hlum vek tur ani hmeichhia leh pa te rante leh khua a thil awm reng reng te erawh chu chuta ral lak thil zawng zawng te nen lam in pual a in la tur ani tin lalpa in pathianin a pek cheuh in hmel mate laka ral lak thil chu in chen tur ani heng hnam ho khua te ni lo in awmna atanga khawhla zawng zawng te chu chutiang chuan in ti zel tur ani lalpa in pathianin luah tura a pek cheuh heng hnam khua te erawh chu lalpa in pathianin thu a pek cheuh angin nung tawh phot chu engmah in zuah tur ani lova hit mi te amor mi te Kanaan mi te Peris mi te Hiv mi te Jebus mi te chu in ti boral vek tur ani an pathian te chunga an tih thin thil ten awm zawng zawng te chu an zirtir loh na tur cheuhin chuti lo chuan lalpa in pathian chungah thil in ti sual dah ange lak tuma in beya khua chu rei tak in hual pawhin chung thing te chu hreipuiin in kit tur ani lova in ei atan ani a in kit tur ani lo thing chu mihring em an ni a in hual ni a rah ei lo mi thing ani tih in hriat te erawh zawng in ti chia in kit anga dotu cheuh khua chu a chiat hma loh chuan kulin in hung hnan tur ani Deuteronomy bungsom hnih pakhatna tualthat man chhuah thei loh zungchang lalpa in pathianin luah tura a pek cheuh ramah hian laka mi tih hlumin lo awm ang sela a ti hlumtu hriat ni lo sela in upa te leh in rurel tu te an lo kal anga an tih hlumna vel khua atang chuan an te anga tin heti hi ani anga a ruang atanga khawhnai ber chu mi khaw upa te chuan bawng rua zinga bawng la chawr lo ngawngkawl la bel lo an kai anga tin chu khaw upa te chuan bawng la chu tui luanna lei la leh lo leh engmah la chin lo na ruamah an kai chhuak anga ruamah chuan bawng la ring chu an tan anga tin lebia fapa puithiam ten an rawn pan anga an ni chu lalpa in pathianin a rawn bawr tu leh lalpa hming a malsawmtu atana ruat te an ni si a thubuai leh invuak tur chu an rel ang ani ang tin ruang hnai ber khaw upa te zawng zawng chuan ruama bawng la ring an tan chung chuan an kut an sir anga an kutin he thisen hi a chhuah lova kan mitin a hmu bawk hek lo o lalpa i tlan chhuah imi Israel hote hi ngaidam la imi Israel hote zingah hian puikhawih lo thisin chhuahna hi a awm phal suang che an ti anga an tang tur ani tichuan thisen thuah chuan ngaidam an ni ang chutiang chuan lalpa mithmu a thil tha tiin puikhawih lo thisin chhuahna chu in ti kiang tur ani indona a hmeichhia an man tih dan tur tin in hmel mate run tura in kal chhuah a lalpa in pathianin in kuta a pek cheuh a sala in hruaya sal zinga hmeichhe hmel tha tak in mi duh zawng tak nupui atan in mi duh zawng tak in hmuh chuan in inah in hruai hawng anga an lu an met anga an tin an zei anga an salkawr chu an hlip anga in inah an awm anga thla-khat zet an nu leh an pa an sun anga chu mi hnuah chuan in pawl anga
an pasal in ni anga in nupui an ni ang tin in lung a dum lo chuan an duh na an kal in phal tur ani sum leh paiah in hriat hauh tur ani lova sal bawlin in bawl tur ani lo in ti hming hliau tawh si a famasa raw pek dan tur mi in nupui pahnih nei sela pakhat chu duh in pakhat chu hua sela a duh a hua ta chuan fa hrin sak ve ve sela tin fapa upa ber chu a hua ta fa ni sela a raw nei chu a fapa te a khawm tir hunah chuan a duh taka fa chu fapa upa a hua ta fa aya ua a siam tur ani lova a hua ta fa a fa upa ber a nei zawng zawng a chan hnih huiah a siam tur ani a chakna bul ani a fatir nihna chu a pual ani fathu awi lo tih dan tur mi in fapa luh lul tak helhmang tak ang nei sela anu leh a pa thu awi lovin an thutnun na pom duh lo sela anu leh a pa chuan an kai anga an khaw upa te hnenah an khawkulh kawngka bulah an hruai tur ani tin an khaw upa te hnenah chuan he kan fapa hi luh lul tak leh helhmang tak ani a kan thu pawh a awi duh lova in khawh ral hmang leh ruih hmang mi ani an ti tur ani tichuan khua mi zawng zawng te chuan lungin an deng hlum tur ani chutiang chuan in zinga ta chu thil tha lo chu in ti bo tur ani tin Israel mi zawng zawng in an hrianga an hlavang thing a khai ruang phum ngei tur leh dan chi hrang hrang tin mi in thih na khawp sual a ti a tih hlum ani a thing lera in khai chuan a ruang chu thingah chuan zankhua in a awm tur ani lova chumi ni lala chuan in phum tur ani thing a khai a piang chu pathian an chedawng an ni si a lalpa in pathian in luah tura a pek cheuh in ram chu in tih bawlhlawh loh nan Deuteronomy bungsamhnih pahnihna in unau te bawngpa emaw an beram emaw bo chu in hmuh in ngawih san mai tur ani lova in unau te inah in hruai haw sak leh ngei tur ani tin in unau te in kiang hnaia awm an nih lova a neitu te chu in hriat lo emaw a nih chuan in lamah in hruai haw anga in hnenah a awm reng anga in unauin a rawn zawnh hunah in lo pe leh tur ani an sabeng tung pawh chutiang bawk chuan in ti tur ani a chutiang bawk chuan an silhfen te pawh in ti tur ani a chutiang bawk chuan in unau thil hloh in chhar tawh phawt chu in ti tur ani a in ngawih bo pui tur ani lo in unau te sabeng tung emaw an bawngpa emaw kawnga tlu in hmuh in ngawih san mai tur ani lova in tun thawh pui ngei tur ani hmeichhia in mipa thawmhnaw an inbel tur ani lova mipa in hmeichhe silhfen an inbel tur ani heklo tu pawh chutiang ti a piang chu lalpa in pathian ngaiin miten nawm an ni kalkawnga thingah emaw leiah emaw savabu a pui na no emaw a tui emaw awm a awp lai in hmuh chuan a no chu a pui chawpin in la tur ani lova a pui chu chhuah nge ngei tur ani a a no erawh chu in la thei ang chuti chuan in tan a tha anga in dam reidaw nia in thar in sak chuan chutami an tlak a in chu thisen chhuahna in a nih loh nan in chung in hung tur ani tin in grape huanah chuan thil chi hnih in ching tur ani lo chuti lo chuan in chitu leh in grape huana thil hawng zawng zawng chu lalpa pual ani mai ang bawngpa leh sabeng tung lei in leh dun tir tur ani lo bawngpa leh sabeng tung leiin leh dun tir tur ani lo sahmul leh lata pawlh an inbel tur ani lo in thuamna puan chu a tlang paliah fem in neih tir tur ani mipat hmeichhia chung changa thianghlimna mi in nupui a nei a pawl a huat leh si a he hmeichhia hi ka nei a ka han pawl a nula thianghlim a nihna ka hmu lova ti a mual pho taka a siam a
aminga ati chiat chuan nula nu le pa chuan kulh kawngka ah chu mi upa te hnena nula thianghlim anih na chu an rawn ti lang tur ani a tin nula pa chuan upa te hnena he mi hi ka fanu ka neih tira a haw leh si a tin ngai te u i fanu hi nula thianghlim anih na ka hmu lo ve tiin mual pho takin a siam a mahse heng te hi ka fanu nula thianghlim anih na chu ani a lawm a ti anga tichuan chu mi khawh upa te hmaah chuan puan an phah anga tin chu khawh upa te chuan chu mi chu an hrem anga Israel nula thianghlim a tih hmingchhiat awangin tangka sikel zal an chawi tir anga nula pa chu an pe tur ani ani chu a nupui ani anga a dam chhungin a then thei lovang amaherawh chu mithu chu a lo dik a nula chu nula thianghlim anih na a lo lan loh chuan nula chu a pa kawngka ah an hruai chhuak anga a awmna khua ami te chuan lungin an deng hlum anga a pa ina nawh chi zuara Israel te zinga thil sual at thlak tak a tih awangin chutiang chuanin zinga ta chu thil tha lo chu in ti bo tur ani mi in pasal nei a mutpui an hmuh chuan an pahnih chuan an thi tur ani a mutpuitu mipa leh hmeichhia chu chutiang chuan Israel zinga ta chu thil tha lo chu in ti bo tur ani nula thianghlim mi nupui hual mi in khua ah a hmu a mutpui chuan an pahnih in khawkulh kawngka ah an hruai chhuak anga lungin an deng hlum tur ani a hmeichhia chu khua a awm si a awh lo awangin tin mipa chu a then awm nupui a tih hming hliau awangin chutiang chuanin zinga ta chu thil tha lo chu in ti bo tur ani amaherawh chu mi in ramhnuaiah nula mi hual a hmu a tih luia a mutpui chuan a mutpuitu mipa chauh chu tih hlum tur ani a nula chu engmah in tih tur ani lo nula chungah chuan thihna khawp sual a awm lo hetiang hi chu mi a then awm be a that ang ani a ramah a va tawng fu a mi hual nula chu a au a chhantu an awm si lo a mi in nula thianghlim hual lo a hmu a amana a mutpui an hmuh chuan a mutpuitu mipa chuan nula pa chu tangka sikel somnga a pe tur ani a tin ani chu a nupui ani anga a tih hming hliau tawh awangin a dam chhungin a then thei lovang tu manmah ni pa te mutpuiin an pa te an ti mual pho tur ani lo a thu thianghlim kan chiar tel pan kan zah tan man min sawm sak rawh se.